mishing te nu na thil pawimawh deuh mai pakhat chu sum hi ani sum hi alo hlu em maya hei wang hian mi tam takte chuan sum thil ti thei zia sum hlut zen thriat awangin sum huna tur ani phot chuan tin eng po ti an thre lo ani awang chu bible pon ti hian atia Tangkain Engkim a si thlu ati mo sum kan nei phot chuan Engkim ati thei vek ti la sual lawang sum kan nei wangin damdo in changkang taka kanin en kol theia sum kan nei awangin hotel changkang taka kan thleng thei boka sum kan nei awangin thomnot man to tak zorna dora te kan du kan lei the ni motor showroom ate kan kala sum kan nei wangin car man to ber chi te po kan lei the ni tin in le lo changkang tak te po sum le pa ya wang hian kan nei thei bok hei hian sum le pa thil ti thei zia alantir ani chuwang chuanin sum kan nei hian Engkim ma ti thei mo America te tu na hian Khawvêlah ram ropui ber anga ngai anita enge chan kan ti chuan suman nga wang mai ni Russia te po chu tiang tho chu an ni awang chu ral thuam hei bom pakhat ringot man po hi ato em maya thlâwt theihna pakhat man ringot po hi to em mai ni chuwang chuanin sum nga apiang hi ram ropui an lo ni keini pon sum nga ila state ropui ram ropui ram thil ti thei state thil ti thei kan ni mai don ani chuwang chu sum hi pawimawh em tin sum nei lo hianin eng ma ti thei lo thunga a hreom em mai ni restaurant changkanga po chol thei lo thomna man to po lei thei lo chuwang chuanin sum hian thil ti thei em maya chuwangin sum hi kan zong turania maro chu dik takin zongila dik taka nei turani sum om lo ta se eng nama kan thok pe lawang na changkang kan ti te company nin sokhar ni se sum ama wang hian kan thok du mai chawalo ni sum om lo ta se kan thok pe teu lo sum om na piang kan tlan zokang chuwang chuanin mi na suman lo chiam te po hi dem vak chi pon ni lo sum thil ti thei zen thiani mai mo chuwang chuanin sum hi kan mamo atel lovin kan om thei lowa maro chu dik lo dewa han nei tum tlatero hi chu a thaber lo ti lai kha kan theu don nia